kan video clear tu te in zawa in chibai le vek ule ama sa in kan video te min en saka kan channel te min subscribe sak tu te chunga khan lom thu kan soya la subscribe lau te pon min subscribe zel turin kan so ma che u in tan video mu nom tak tak te ron ti chwa zel kan tu mani hemi nu ni enge moza ta liam nu hian nela ichu brand faknan shooting nei turin alo in buat sai meka heti lai takhian a chianu bina ichuan ron kol thut maya bina ichuan jo u naw nu suji in ron kol thu nela ichu ashila suji hian jo chuan nela inena an in chenna chu alak na thu asoya aril ru a boy thu a shil bokani jo chu ni thum lai an lo muto lawa a phone la chu abyak lang the der lo maya he thu nela in a han sha chuan thil chu a man ho thlak zia a shengal maya ti chuan jo chu voi tam taka kola ala thei bok si lo aril ru a ha ve hle mai jo abyak theilo wang chuan an pahni a chian in chom shang shang te chu a han bekwala ma se tu ma chuan jo omna chu an lo she lawani elena la chuan chu thil chu nela in adu ni a asha thu asoi mya maya chu wang chuan lungai lawa hlim jok tur ani thu te a shil bokani nela I chuan ti re adu dan chu hetiang lam zong ani lo thu a shila ti chuan jo phone omna chin chu chui a han tuma ma se a lo thei mya lo maya jo phone zon theina chu alo in lok lat mai ani atu ka chuan nela I chuan jo u naw nu suji chu avakola chanpui theina aneyem ti te avazota suji chuan police station a kal tura shilin chuta chuan police te hna jo chanchin a shiat le shiat lo shil turin angen ani ti chuan nela I chu police station pan turin chwa atuma hetia chwa atum lai hian elena chuan brand faknan shooting ani hun ani thu alo shila he thu a shiat hian nela I chuan cancel turin a shila ma se elena chuan ati du lo tlat maya mi ten professional lo an ti ang ti a hlo thu alo shila he thu a shiat hian nela I chu a thin rim hle maya elena chu khol lai nat na nei lo ti in man mo takin a chwa santa ani chumit lai ve ka chuan nela I chuan laptop a chuan jo chanchin a shiat theina tura zong chia maya chutia azun na a chuan shonali chu a she chhuak zok maya ti chuan Instagram profile chu avazong chhuak ta a nela I chuan message wathunin a number avadil tangut mayani ani po chuan thataka lo pe in an pahni chuan video call mangin an in beta ani hetia anin biak na hian shonali chuan jo ane na an lo omdun zana thil thlenga wangin nela I hne na chuan ngai damadila thil thleng kha arin lok lo le aril ru a po ommya lawani thu te asoya jo nen chuan public interest group pakhata ani thu te chu shilin he an group a hian internet chungchang te internet a mimal zalen na chungchang le thil lar thleng te chu an soi thin thu a shila nela I chuan avabyak na chan tak chu soin jo bona a chuan an group chuan enroll na an nei arin thu a soya shonali chuan thil omdana shiat le shiat lo avazot ani hetia soita ka hian shonali chu athu tak ta viau maya an thu soi tur chu an pahni inkara chau ani tur thu a shil ta ngala hetia soi zo hian an group chuan mancha unlimited te chungchang a thudik hailan an tum thu a shil ta maya he company hi ramchunga company lian le ro pui berpol an ni soichun zom zelin jo chuan tun nai waya mancha company chang an data analyst in an ron byak thu asoya ama ron betu hian an company CEO le director te email in thun na hmu fu thu alo shila he anin byak na hian project unicorn chungchang an soi thu aron shila he thil hi shonali chuan nela I hi shil fia in manja company chuan an customer te chanchin an la ka changin inbum na lian tham tak ti an tum thu ashilani jo le a chian journalist maya ka te chuan fin fia na khom an tum thu te soibokin a hun taka he company ti mol phawan tum dan te po asoya ma se an tum anga thil a thlen lo thu soin thil an ti tak tak ma amaya ka chin shiat lawa abau thut thu te chu ashil bokani anin biak nu hian nela I chu jo a email a chuan lutin an thil lo boy pui mek chungchang enge motal a omim ti in a hanzong do na chum enge mozat lu a han tum hnu chuan forgot password chu mangin engtin tin emo lu thei ta hlau mai ani hetia jo a email a lu hian nela I chuan jo le mancha analyst karanati in biak na chu a hmuta hlau maya
he anin biak na hian an pahnih hian thil thuk zawk soinan speak an hmanga speak hi midangin an in biak na an hriat theih lo nan ani tichuan nela I chuan jo laptop anin chhina a pe kir du lo chu a hong ta a jo speak account a chuan lutin karan ani na anin biak na chu alo deuh nual maya an pahnih hian manja company chu ti mual phawan lo tum na saviaw ani hetia anin biak na hian folder pakhat thuruk da thatna ni tak hi alo boka ma se hunnan ko tamamu ani tichuan karana zawk chu social media atangin biak po awatum ta a ma se hetia biak tuma chanchina hanzun hian karana chu tun hnai maya alo boral thu a heta ani nela I chuan makati khop maya a chanchin tia hansia chuan karana chu a apartment rok tuma an beina a tha ani ti a heta a ma se karana thina hi amak khop maya tuman a apartment an ruk lai hi an hulawa he mai ba ka hian hemini a hian CCTV chu a thok mi alawani nela I chuan thil shat bel chu du in a zun chun zom zela chuta chuan jo te chian journalist mania ka YouTube video a hmuta hlau maya he video hi ni rukliam ta mi ani a he video a hian karana thina chungchanga soina ni tak hian title chu a in pe a ma se a video chu alang thei tlat lawani thudik chu sia ta du hle a tichuan mania ka chu email a thon ta mya mai ani hetia ati lai hian notification alo thleng thut maya chuta chuan jo ruang feria an hmu thu hi alo ni a thi chana inziak hi lunga a in tau wang ni ina insuya he thu a sia thian nela I chu amang angle zwala a chian te le achung te atangin message le khol adung mulmul box si a atan chuan hun du lo takani anuwa chuan jo vuina a nela I atel ve ti aron langa heta hian shi omati mel hle ani jo vui nuwa hian a apartment a nela I chu a ho a heta hian elena chuan ni som kwa chu a zo to thu alo shila alum pui thu a soi boka hetia alum pui na chan chu jo tel ve na te chu ati re vek tak wangani ma se nela I chuan inga ma angai to lawa mania ka chu email a thon ta topa heta hian project unicorn chungchanga sha thu te soin a number a thon del ta ringot ani hemi hnu loka hian mania ka chuan nela I chu voice message a thon ta ani he a voice message a hian nela I chu manja company chungchanga chuan inrol lo turin thu alo rona mania ka chuan manja ten karana le jo ate chu an tha thu asoya hetiang ani wang hian a hlau thon ema wangin ram chu chwa sana tum thu asoya ni thu aron chungpo chuan nela I chuan finfia na tha ani thu soin folder poimo ani thu asoi bokani hetia nela ina thon lui tlata wang hian mania ka po chuan ako chu a thon ta top maya hetia aron thon ta ka chuan nela I chuan a folder a chuan ko chu a han chu china alo in hong thei ta hlau maya ti chuan file poimo hi alo ta cheu maya hetia ati lai hian elena chuan alo clear ve reng ti nela I chuan a shilawani chu folder chunga chuan file tam taka oma ma se file pakhat chuan mitala ngala chu file chu a hminga jo video nu hnung ti ani a he video hi ni ni liam ta maya da ani nge chu video a han hun chuan nela I chuan jo thu soi lai hi a hmu a jo chuan a thu soina a chuan manja company ten mi puibum an tum dan zong chu a soi vek ani chu an thil ti dan te chu jo chuan a soi chiang hle maya manja company te chuan an customer te rin na an hlo theinan AI assistant an siama chu AI assistant chuan mi puite phalna nge chuan data te le mi mal thil poimo te chu alo la khom thina hetianga mi data an nei hi corporation lian zo ka shal le thei an tuma sum thahnem tak an hlo thei don ani he an thil ruam man hi ahminga project unicorn an wa nge ani hetia AI assistant an hmana chang hian anei tu te mel le tong chu la in video lem the darna nan hmang thei ta bokani jo video en zo hnu chuan nela I chuan a app control setting chu han lut china chuta chuan a app man lai ngei po chu manja company ta ani ti a sheta a man ho takin a log out ta ngal bokani ti chuan jo video chu a en chun zom le a jo chuan manja CEO Aryan K achu USA a dan lawa asum dona wangin man ani thu a soi boka a video top don lama chuan alo boral ani chuan manja company le Aryan K achu amo phur tu an ni tur thu a soi bokani he video a en zo vele hian nela I chuan a chanu bina I chu akola
ani hi lawyer ani a ti chuan a thian nu hne na chuan thil dan na hriat zung chu a hril veka Manja company chu khina chhuat chhal a duh thu po a soi ngala ma se a thian nu bina I chuan rilru fim takin thil alo ngai to a jo chu Manja company chuan an that ngei ti fiana anei le nei lo a zota hei ba ka hian Manja company len zia le lawyer chaber ber an nei zia a hril boka nela I chu thlop viau ma se Manja company te laka chuan a te hle ti a hrila anun chuan a chhiat pha vek thei thu a hril bokani ti chuan an in biak na chu an ti topa hetia an in biak nu hian nela I chu aril ruwa ha hle maya a hle hle thei to lawa ti chuan jo video a en chu social media a chuan a upload ta top maya hetia a upload lai tak hian a doorbell chu tu in emo hian a met angin notification dong tlat maya ti chuan va en fia turin kong kalam chu avapan ta ngala ma se tu ma an lo lawani hetia akalla hian Manja company chuan nela I laptop chu an lo khoidang lam le tlat maya hei hi nela I hian a shilawa control app atanga log out chung po khan a laptop a chuan thil an lo la khoi thei tho hi alo ni a hei hi atir te a administrator access phalna apek wang khan ani ti chuan Manja company chuan a video upload mek lai chu an ti topa chu aya chuan video lem siam chup chu an upload ta zoka he video a hian jo soi ang tak tho chuan nela inena anin chenna chan chu nela I ruwa manna vek ani thu a soi tira nela I chuan heng thil hi alar zwal nan a hmang ni in video a chuan a soya hei ba ka hian nela I chu aril rulam akim lo thu le alo boral ani chuan nela I thiam lo vek ani thu te nen lam a soi ani video upload chu adar chakhle maya hunrei lo te aram chunga lwa ne ta hle maya michen kha chuan video chu alem ti an shi ngal maya ma se mitam zokin an oya wang chuan nela I chu twal thatu a chuan an chwa ta hial ani he thil thlen hnuai hian nela I chu jo thina amo phurtu a an rina wangin police te chuan an manta ani a boina ti zwal turin Manja company te chuan jo anena anin biak na hlui te chu alo hai chuak le a heta hian jo an biak a du thu a AI in alo chan saka alo delete le ta kha an ron tel boka he hian mi puiteril ru a shwaina sa hle bokani nela I chuan thu dik chu soi a han tum na a mi puite chuan an ring lawa mi a an chwa ta zo khialani heti lai hian arian ke a chu TV a aron in lana nela I chunga thil thleng chu poi ti thu te aron soi vela nela I chu an company nen an tho du na wangin alo veng him lo chu poi ti thu te asoya an company mi le sa ani awangin chungkwa angmaya en thu te chu asoi vel do abokani he hun hi ariana chuan hmangchangka in control app thar shi sel na lama puitu chu aron hong thar ngala he app hian ri rulama har satna nei te chu chan pui thei don ni in asoya nela imana ni hnu ni engemo za ta chuan bina I chuan jela awakana arwal hian Manja company lawyer pakhat tel ve boka bina I chuan a thianu chu Manja company laka athu boy thlen chu nuk dok turin angena hetianga ti chau hian jela changa chhuak turin apui thei thu te a hril boka internet a hnu ma Manja awanga chhalo te chu thai re vek po atiam hiala bulachan le theinan pui atiam bokani Manja company lawyer chuan nela I chu an rotna apom lo chuan korta in beina nein asum zong zong a chan tur thu a shila hei ba ka hian a social media larlaya a brand tho pui tam tak chu Manja company ta ni in an contract zia chuan ani hian Manja company chu dan ang takina khin theilo thu in ziak te chu a shil non le boka an company ro pui zia te manro cha le thiamna experience an nei tam zia te chu shilin heng mang hian nela inun chu shi om taka an siam thei thu a soi bokani heng thu a hriat nu hian nela I chuan thlan tur chuang a nei lo zia hria in an ruah manna chu apum tamai ani hemi hnu a lo lang le a chuan nela I chu anu le pa te bula delia alo oma nase takin beviau ma se Manja ang company lian chu aking hne don lo ti chu lungdam vak lo chung chuan apuma hei wang hian a chau lo company be chu asim ta a apa chu chau kalama puin chang urlama a chuan ta a heng hun lai hian anu le pa te chuan an thei top chho in an fui thina a hlim thei nan thei to pan chho a ma se nela I chu a hun liam to chuan ala ti buai ringani ni khat chu a hmai tuam chungin po na a chhuaka parka te akala
hetia akal lai hian control advertisement chu billboard a intar hi a hmu a nela I chuan midang nen a inbiakna a nei to ngai lawa alunga lengin har satna te chu soipui tur le soina tur a duh hle to ani ti chuan a ho a laptop a chuan control app chu a download a account te a siama heta hian assistant pakhat chu jo mail pu ti a hmu a nela I chuan thlangin hetia a thlan hian chu AI assistant chuan jo a ani thu te a han soya he thila hmu hian nela I chu alunga che hle maya ti chuan AI assistant hne na chuan a chanchin chu a soita ani anun hlui she chuak chung chuan movie chu a top ta ani